Savatla te la a hetianga kan han chua hian amuna tange ya live comment han pek te chak viau thin ma sela thom dim te nga yin tong rin ngam te ani thin lawa chuwang chuan amuna tange ya comment pek hi chu kan tan chuan a thei thin lawa kan thalak kan hlim thla kan che dan then khat kan tilang ve hrim hrim ange Mani khan vapol video chuka ronda to na in tuntuma po hian vapol bok ronda le ka du'a tuna mi hi chu bung ra tlan an nia mani kha chuan mong ra tlan an nia tin a mun po hi a sang da ya a vapol te po hi an sangang ti arin om viawa hetia video kan ronda te hi a muna mitam mu a hianin a fia thazok to a mita han en hi chuan kan ria a kan mitina fia taka lian taka a mu thei chin hi chu a thui thei tak tak lawa ama ero chu camera manga kan han po hnaya kan han ti hianin a muna an ratlan ente a in hetia video lo ente hian kan hu fia thei zo nge a alanau pangdeu ho hi an om nual boka an pol thenga tangte an ronga tangte le an mei tang te hian anau pang chuan siat ve khop maya engtia upange an ni ang o sia thiam hara pol thleng hi tharuk ka upa an ni atang hian an nei tana chuwang chuan hetia han ena pol thleng om ve deuh lar to si la lian vak si lo hi chu kumni bor vel an ni arin om deuh hleka achan chu an pol thleng hi kum nga an ni hianin a thang pui tling thin chawani an thalak rem tura an ratlan bung kung hi ni ina aron chun en that hun lai hianin azar hniam lam an thalak rem lo laia ani tlat zel maya zing lama azar hniam lama an oma tlai lama azar sang lampanga an om thina azar sanga an omlai lo hi chuanin an thalak fu a har box sia tlai lama chuanin a background a ni alo om to box si nen du thu sam takin a moment an om dan a fu lai tak hianin ni en dan a fu to thin lawa chulai tak chu tuntuma kan thalak hi du thu a sam lo na lai ania hetianga savatla te la akan hanjin chua hianin zona kan don fo thin chu research beya jinkwal kan ni nge heng kan video kan savatla lak mangte hianin sum mu nan mang a tianga be kan ni emti te hi mi hi an zot fo thina amai ro chu keini ho hi chu hetia savatla te la akan jin chua hianin research beya jin chuak kan nelawa tin sumbu na tura ta na jin chuak po kan ni san chuang lawa ma ni intumin ma ni inseng sovin kan rama nungcha te an lo tlem tel zel ta ka chuan awareness mi puite a hianin engtikong emotalin kan pe theida lo moti be sein ti hianin an thla te la in kan han ti ani a YouTube pate channel te siamin kan handa a henga te po hianin then khat te chuanin channel hlotling tak tak siamin sum te po an la lut mek ti chu kan sia a amai ro chu kan rama chuan keini ang wildlife thala ho tan hi chuanin sum hu na tur khopa YouTube channel siam hi chu ala harvia wangti arin theya achan chu ni tina upload theite alo ni lawa
enga mochanga hanjin chua a chunga kan lak te akha to ka da te alo ni a viewers te subscribers te kan nei tam tok ve thei thin lawa chuwang chuan ke ni yang tan chuanin YouTube channel manga sum ho hi chu thil be sei om lo tak ani a chuwangin hetia channel kan han siam po hi sum siam nan le sum hu be sei siam kan ne lawa kan ram nong cha ten hum hal an ngai to awang le an du om na te hum hal an ngai na te kan lo sia deuh dewa ti hlum kan lo chin thin te chu tiang ang ti a lo wak chuak thin te po ina sim na thin lung an lo nei thei na turin hetianga channel hi siam kat ni zo ka ni chu wangin comment lama in ngai hlut na te in ron Thailand te hi kan tan a hlu em a kan lom man ve chu ani maya tin reve tur le mu ve tura kan du sakte ne na po a thei ang anga kan channel hi min lo share sak ti zel thei chuan kan tan chu apoimo hle ani ti po kan sei lang tel du bokani tun tum chu an chan chin han sei te chiam po katum hran lova an video kan da ma saklama te an chan chin kan share thei ang te kan sei nol to boka ama ero chu hetia keini po ina kan mita kan hmu'a an chetla kan han hmu vela tangin ti nan han man mai kan tuma ton tuma hian an tam lai ber chon an tam khop maya som ni chu an tlingang a kan tia amai ro chu an om na lai a hmu lei thei lawa an thom chia kan ria a chu wang chuan aza chia hi soya hara anu te apa te ano te an om supa an ri hlupa thingzara tanga adanga an han thlok kai ringot po a ri hluap zel mai ni an om mia love mo kan ti lai po hian pakhat tal hi chu ngoi reng te hian alo om le reng thina ti chuan a han ram waka a ram wak hi chuanin adang hian khoya tangena mo an ron chona an ron thlok lut le ta thina an ram mang hian an lo in ko khom ve na sa thin khop mai hetia an han in tlan puar zo hi mun hlataka an thlok lem lawa apia thingbuk emo cholna tur rem chang thom an hriat phak na mun tura hian an va chol pera an ron lu le don hi a hriat ve ang reng thin khop maya pakhat an ram waka an lo chon le a chutianga an han ram wak to chuan an ron lut khom le don ani ti a hriat thina an o hi a ring khop maya hresa tan lo phei chuanin ram hnuaya hreta thutila la om tham khopin an o hi lian ani an lu hi han en mai hi chuan ari mel khop maya amai ro chu hetia an lu alan rit ai hian apol thleng chung hi akoronga chuwang chuan alan lok bura ari mel ang em hi chuan arit pik lawa chuwangin an taksa alan len ai hianin abu ka po hian an rit lutuk lo zo kani hundanga khan apachal hi chu an pol thleng noi lam malam pang hi adumani ti kan soi thin to a pachal ngat hi chu an pol thleng le an muite an mei te hi amoi bi khop maya an pian in phut chaudan hi amoi thin khop mai hundanga kan soi thin to angin a pol thleng engtlang amalama adum omlo hi chu anu an nia an upat lo hi an pol thleng atang hianin a hriat thei khop maya a upadeu chu an kwal thleng hi lian thina apa ain anu hi an upa deuh hlek po ani mei theya apa ai hian anu pol thleng hi alang hlai zok tlata an ro puina le an ma ni ti moi ber tu po an mui le an pol thleng hi ani anu hi apa ai hianin a fim khur zo ka mani chu o ti theania
kan thut na hi a hla ang reng a amai ro chu an mita var e ma wang khian mi an ron mu ni ti chu anu ina mi a ron en le thin dan atang hian a hriat fiawa ma se che son chuang lovin camera a che lovatin reng kan nia wangin tina tur kan ni lo ti an hre thiam ve po aniang min han en vung vung ma sela thlamuang devin cho an ei vele mai thina anu hi apa ai hianin mi aron thlir ngun khop mai Mizoram chunga hianin vapual an chen na mun ngopui hi atam to lo khop maya hetia thala tu sang sang tena an han soya ngai dan mu na mun te han soi po hian an om na tur mun arin hi atam to lo em a ke ni phei chuan helai hmuna lo hi chuan kan hmungai lova amai ro chu tun tuma ril ru tilom ve deuh chu an ron tam tak tak lai kha chuan atlem bera som ni chu an tlingang ti turan nia an thom an thlok chuak thom atangte le an thlok lut zat te han ngai to in keipo in tum khata vapual ka mu to a chuan an la tam ber tumania thereng hi an lo shram beng cheng khop maya nir kling hi an kiu ringa khap ngot thei an ni box si lova amai ro chu ram hnuai tu te kan ti mai aniang chu